Char te nena hun tha leh hun hlimawm tak mai kan hmang thei a, ka lawm hle mai a. Hun serh tawi te hmang turin hei awmawman min han ti ve a, ka hu phurh khawp mai a, thu hi ka sawi khat khawp mai tunlai phei chu ka thiam lo ang tih ka ring a. Marawh chu ka rilruah chuanin kum thar atan enge kan rilruah lo awm se tih kha lo awm chu a sap tawng deuh hian ka rilruah hian a awm a, Habit Installation Protocol tih hi ka rilruah lo awm a ni. Habit change na, kan habit hi kan change tur a ni tih hi he kum tharah hian a thlen theihna turin ka duh deuh a, chu chu ih. Han sawi ve zuar zuar zawr zawr ka duh deuh va, tawi te tein Exodus bung 32 ah hianin i chang 25 ah hian kan chhiar ange. Exodus bung 32 chang 25 ah, Tin, mipuite chu an duh duhin an tal tih Mosian a hria a, Arona chuan an hmelmah te laka hmuhsitawma awm khawpin an duh duhin a lo tal tir ta si a. Tichuan Mosia chu riahhmun luhna kawngka a ding a, Tu pawh Lalpa lam atang apiang chu ka hnenah lo kal rawh se, a ti a. Tichuan Levia fate zawng zawng chu a hnenah an va kal khawm a, a ti a. Tichuan Levia fate zawng zawng chu an va kal khawm a, an duh duhin an tal tih lai hi ka rawn lak chhuah duh lai chu a ni. Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Genesis bung 49 kan en chuan chang nga ah chuan ti hian Jakob-a khan a fate ho a thih dawn tawh ah khan mal a sawm thliai thliai a ni. Tah chuanin fa a fapa upa ber atangin Reuben-a atangin a ti thla zel a ti thla zel a. Tah chuan a fa upa atanga pathumna Simeona leh a palina Levia te hnenah kha chuan malsawmna pe ta hauh lo mai a. Tah chuanin Levia leh Simona hnenah chuan ti hian a ti a, An ni Simona leh Levia hi unau an ni a, an khan daih te chu thisen chhuan a hriam hre a ni. Aw ka thlarau nang zawng an inrawnna ah inrawlh ve suh. Ka ropuina nang zawng an inkhawmna chuan tel ve suh. An thir urin mi an that a, an tihmawhin bawng patha an chhat a, a ti hmiah mai a ni. Malsawmna pawh pe tawh lo Jakob-a khan curse a ni deuh mah mah a, heta Levia leh Simeon-a dawn hi. A fate dang zawng kha chuan Juda te chuanin i hnuaiah hian lalna chu a tiang chu a tawp lo vang te tia malsawmna pe a ni. I Juda ho, Israel te ho ah chuan an thih dawnah malsawmna an fate hnenah an pe thin a ni. Chu chu a helai Genesis bung 49 ah hianin Jakob-a erawh chuan Simeon-a leh Levia hnenah erawh chuan malsawmna ni lovin an chhia a pe ta tlat mai a ni. A chhan chu Genesis bung 34 kan chhiar chuan Jakoba fanu Dinai kha Leaiin a hrin sak a ni a. Leai hrin ho chu Dinai te, Bible-a kan hmuh chinah chuan Simeon-a te, Levia te ho kha Leaiin a hrin sak ho an unau bik an ni. Tah chuan Dinai kha va leng chhuak a, hmel tha an lo ti liang chu an khawlal i Hiv khawlal Hamora fapa Sekema khan a lo hmu a, a lo man a, a lo pawl a, a lo tlawm ta a, kawl ta a ni chung aw. A duh em em mai a, kha hmeichhia kha hmangaih a, tah chuanin inrem siam teng u, a ti a. Tah chuanin Jakob-a te khan, E khai, chuti ngawtin a theih lo ve, serh tan mi kan nia, serh in tan ve lo chuan a theih lo an ti a. Serh an tan tir ta a, tah chuan serh an tan tir a, ni thum ni a nat ni berah chuan Levia leh Simeona chu an va kal a, mipa zawng zawng chu an va that ta vek mai a. Tah chuanin Jakoba fate ho pawh an va kal a, tah chuanin an va thah vek hnuah pawh chuan an rawk a, thil nei zawng zawng te. Tah chuan Jakoba thinrim em em mai a, He ka mikhualna ramah hian hlauhawmin min siam ta a nih hi, Simeona leh Levia hian min siam a nih hi, Chuvang chuanin rawn thawk sela, engtin nge ka awm teh lul ang a ti a. Chuta chumi avang chuan Jakob-a hi A thinrim hi la reh lo a tih dawnah pawh Simeona leh Levia hnenah hi chuan an chhia la pe tlat mai a ni. Mahse, chu an duh duh a Israel fate an tal chho velah erawh chuan heti lai Exodus bung 32 ah hian chang 25 kan hmuh chungah chuan Mosia khan riah bukah khan a ding a, tah chuan milem Pathian an lo bia a, Pathian thin an ti ur a, ka lam Lalpa lama chiang atanga piang lo kal ro a ti a, a han call ah khan, a han ko ah khan Levia fate zawng zawng chu Mosia hnenah an va kal a ti ta tlat mai a ni. Tah chuan Mosia hnena an va kalna ah chuan Mosia chuan, Vawiinah hian in unau pawh, in thian pawh, in thenawm pawh ti hlum ro a ti ta a, tah chuanin Levia fate chuan an khan dai kha Pathian thuin an hmang ta thung a, tah chuan Pathian duhdanin an hmang ta thum a, an hmang ta thung a, mi sang thum an that a nih chu, chumi ni chuan. Tah chuan Pathian a lo lawm ta Levia chho chungah chuan Pathian thu a nawi a, khalaiah khan Mosia thawhpui tur khan hnam dang Simeona te, Juda te khang ho zawng zawng kha tumah an chhuah thu Bible in a sawi lo, Levia fate zawng zawng chu an va kal a ti. Maw, indo mi an ni, indo thiam an ni, khandai hmang thiam mi an ni. Mahse an khandai kha Lalpa tan an hmang ta a, chutah chuan Pathian anchhia dawng Levia te kha Jakopa anchhia kha Pathian anchhia ka ti mai a, dawng Levia fate kha a rawn in change ta tlat mai, a rawn in thlak thleng ta tlat mai. Numbers bung 18 chang rukah chuan, Tin ngai teh kei hian i unau Levia hote chu Israel thla te zinga ta ka thlang chhuak a ti ta tlat mai a ni chu. Amen. Israel thla te zinga ta ka thlang chhuak a, inbiak Na puan in rawngbâwl tura Lalpa hnena pek i tana thil pek an ni ang. Tin, nang leh i fapa te hian maicham leh puanzar chhung lam thuah puithiam hna chu in thawk ang a, tin, nangni rawng in bâwl ang a, Pathian hna in thawk ang. Hnam dang rawn inrawl ve apiang erawh chu tihhlum an ni ang ti ta hmak mai a ni. Pathianin Levia ho chu va hauh ta tak tak ve. An habit an thlak tlat a ni. Lalpa tan an habit an thlak a ni. Lalpa lamah an habit an change a ni. Pathian duh danin an nung ta a ni. A hma chuan Levi ho khan an duh duhin an tal thin a. An duh ang angin thil an ti thin a. Amaherawh chu Mosian Lalpa lama tang lo kal rawh u a ti a. Pathian duh danin an tihpui ta a ni. Chuvang chuan rawngbawlna kha Levia hote chungah Pathianin a lo dah ta a ni. Numbers bung 18 kan hmuh chuan tih kha a ropui ka ti lutuk a ni. Chuaitin Jeremia pawh hian tian a lo sawi leh a, Jeremia bung 33 chang 22 ah hian, Vana awm ho chhiar sen loh leh chia tuipuia tiau chhiar sen loh ang maiin ka rawngbawltu Davida thlah leh Levia Chi rawng mi bawl saktute chu ka ti pung ang, a ti a ni Pathianin. Pathian hian Levia ho hian a hauh ta tlat mai. A thlan chu an inthlak thleng chiang a ni. A hma Phubala thina kha Lalpa tan an lo thawk ta a ni. Hei Habit Installation Protocol an tia i Robin Sharma chuan a lehkhabu ziakah a ziahnaah chuan mihringina Kan thil tih kan thlak thleng dawn hian a hmasa bera stage one ah chuanin 22 days hi a ngai phawt a ni tih thlak thleng na tur hian chu 22 days chu stage one a nia, chu 22 days stage hmasa berah chuan destruction period a ti a ni. Chumi destruction period chu khen chhiat tur kan nei ni maithei kan habit tha lo hi vawinia hian. A tha in kan ti nghal ngawt thei lo nia. Camping te pawh hi kei chu he lehkhabu ka chhiar atanga kan en ho chuan thla thum lo neih tur a ni hi ka ti. Kar hnih khat lekah hian camping hi tha ta lo har lutuk tih hi a chiang ta a ni. Ni 22 chhung khan an destruct thei chauh a ni mihring hian. Psychologist ho chhutna ah chuan i habit tih that lo zing i thawh tlai Thin kha zing tho tlai thei tur chuan ni 22 kha i tho hma phawt ang a, chumi chhung chuan i destruct thei chauh a ni. i chhu chhe thei chauh a ni kan tih chhiat kha. Chuan a next stage leh chu stage number two chu installation period a ni. Tah chuan thil tha kan duh ang kha kan install dawn a ni. Hei phone ah chuan application tha kan duh chu kan install lut thin a ni. Chutiang chuan 22 days dang kha install turin thil tha kan duh kha kan dah lut thei chauh a ni. Kan destruct hma kha chuan engmah a install thei lo thil hi mihring nunah hian. Chu 22 days ah chuan kan install lut ang a. Tin a next 22 days a la awm leh a, chutah chuan integration period an ti a. Stage number 3 chu tah chuan a tih hlawhtlin na a ni. A pumpuiin 66 days a ngai. 66 days kan thlen chiah hian automacity point, automatic point thleng ve chiah a ni. Zing tho hma tho tho hma tum tan pawh thla thum tal kan tho hma a nih loh chuan ka tho hma tih ngam chi lo ni lo. Zu ka ngei, meizial ka ngei, kuhva ka ei lo kan tih pawhin thla thum tal kan ti lo a nih hi chuan Automacity point kan lo la thleng reng reng lo tih hi tah hianin ka rilru a lo awm a. Chuvang chuanin kum thar kan nihna ah pawh hian thil thar keimahni hian kan dah lut dawn a nih chuan ni 66 tal kan tih chhin phawt a ngai ni. Chumi nih chuan mihring nunah hian a lo tel thei chauh a ni. Vawikhat phura va ti hluai lam hian habit hi change ngawt lo va. Vawikhat tia va tawngtai a va ti chiam hian kan nun hi a thlak thleng dang rem reng lo va. Hring nun a nih miau vangin he mihring nunah hian chuvang chuanin a period te te kha a ngai a. Chuvangin camp kan lut a kar khatah kan piang thar a mahse thla thum hnuah chuan kan ta fai leh duak thin hi. Kan habit hi kan lo la change hman miah lo hi lo nia. Chuvang chuan a stage one ah kan destruct phawt ang a, stage two ah kan install ang a, a stage three ah kan integrate, kan ti hlawhtling thei chauh a ni. Chutiang chuan Levia mite pawh hi Lalpa tana an thil tih that na hi maw a inkar hi a hla teh mai nia Lalpan a thlak hi Mosia hnenah an chang ta ngat ngat a, Mosia lamah khan Mosia'n ti tura a ti ang apiang an ti ta ngat ngat a, kum 10 chuang a lo vei hnuah chuan maw Deuteronomy atanga khalai inkarah khan kum nga vel, sorry, kum nga vel hnuah khan Levia hote kha Pathian rawngbawl hna Lalpan a lo pe thei chauh a ni chu. Chuvangin rei lo te ah hian speaker ni ngawt te hi tum chi pawh lo ni dawn lo ni hi te ka tia. Habit hi lo thlak thleng phawt a lo ngai a ni. Vawiin ah hian Habit Installation Protocol tih hi ka rilru a lo awm lian ber chu he kum tarah hian enge he kum tarah hian eng habit nge tha ka tih, eng habit nge ka lak luang tih kha ngaihtuah ila chumi kan tih hlawhtlin theihna tur atan chuan ni 66 a ngai a ni tih hi hria ang u. Kan tih char char khan ruk ruk maw? Zing tin zing tawngtai hi kal zat zat hi ka habit ah ka thlak ve tawh dawn tum kumah chuan kan ti ang a. Chumi nih chuan ni 66 kan kal hnuah khan automacity point kan thleng ve chiah. Kar ni kan kal khan ka ti ve tawh tih ngam chi pawh lo ni lo. Khawvel thil tak anga chhut pawn chuvang chuan Pathian pawh hi heti lai hian ka chhut ka chhut thin a, thla thum vel kan han ti ngar ngar hi chuan Pathian atang hian malsawmna hi kan dawng thei a. Thla thum hnuah chuan 6 months a lo awm leh a, chu 6 months ah chuan tlemin a malsawmna dang pawh hi lo thleng leh a, ti ngar ngar consistency Ti ngar ngar na atangin kum khat a lo nih chuan a lo belh hret a, kum hnih a lo nih chuan a lo belh leh hret a, kum thum, kum li, kum nga a pung hret hret ni hian ka hre thin. Chuvang chuan an nghet charh mai a ni. Kohhran upa kum 30 ni tawh ho hi chu an nghet charh mai a ni. Engmah hian a ti buai tak tak tawh lo a, rawn ti deuh hlut pawh ni se an awm ngah hian an awm tlat thei mai a ni. Engvang nge ka tih chuan habit kha an lo nei tawh a, an protocol anga an lo lut tawh a ni chu, an lo install nghet tawh lutuk a. Chutiang chu kan nei hi van ngai em Mizo Kristian te pawh hian vawinia hian tih hi kum thar thuchah tawi te a kan sawi ve duh chu ni e. Lalpan kan thusawi te kan zavai tan man min sawm sak rawh se. Amen.